Kammangai thingtlang pa chapter 6 by moite boitlung min huwa imni tina bula chuan ka thu thla a miron mel deuh hrokin a hoison hle mak mai ron leng tur inilo ibial pa ma ni chedik inti bula khan umla atok min hnai reng chon ngai dan a thlak zet anei le palange aron ti bung vut chuan ka tho haka samu ka thian ni kha usang pe po asia sual ani thu ka hril to a khongain in ngai takin om le ro u min huat pha emni ka ti chuan arum muta ibial pa chuan aring dikalom I thian ni ka du to lo ati chuan ka phuzok mai a mel chu ke ena a thu tak boxi engei sei om zia ka ti chuan kalamaron hoi thuta chuta ka hmoya tak chuan aron fop ta sia mai ka ngai to lo lam lu tu kani awang chuan che son mai na chang po ka hrelo ka tu khuma chuan ron buanin du tho zet chuan min fopa chuta har chuakin nam son tum chuan a oma kanem vaka ma se min thla du hau lo samu min thla ro ka ti deuh thata ma se adu tho zual sau mai atopa chuan ka ti ngai na hrelo chuan ka se ta topa min thla chiang ngei mai enge ishiata Samuel khatiang thil ka engwanga ti ngei ni ka ti khur dara ache dan chuan min ti ham hai tak zet engwanga khatianga mi fop thut nge ani ang kha thian kan ni theilo na chan chu ani kha in pa khan atidik kei hian ka du che chu ipom don ani lo chuan miron nei to su ati chuan mak ka ti lutuk ka thian thaber angin ka ngaya ka laka chu tiang ril ru apu ang ti ka hrelo hrim ka mei chedu kha bizot fau tiro kha ka mei chedu mi mol takidi kha nangma nge hi ini ti in zalo se thiana then suka chandan turmei ka hrelo ama chu kamel tlok ringot athu sei khan min ti dang vek kha a mei chedu anei thei si lovati fo kha keima himo kalu hi arimum mumin ka hria samu khatiang seisu ka thian thaberinia thian kan ni na angin kalaka hetiang hian omsu usang pe ka du zia isia anilom ni ka ti chuan akuta vai laka chu wang chuan alom min hlat tura ka ti che kha mi pa I du a I thla theilo ang che khan kai hian ka du che chu ipom thei don lovani chuan min ron nei to su at toi tak mai soi mei turpo ka hrelo nilo katan chuan a hlulutuk kan thian ni nei top lo se ka du engwanga hetiang thu soi thut nge mo ani le samu khongain he khuwa hian nang lo chu thuruk soya rin ngam ka nei lo ka ti to kha hetiang hian om lo te thian kan ni reng thelom min huat pha su ka thin lung hian thlan bik anei si alom ti in mit tuitling parin ke ena min chang du bok si lo ke in sut fai ringot ka bial pa ka chan du lova ka thian thaber la ka chan du hek lo engwanga hetiang din hun khir khan tak hi tok nge mo ka ni le trapsu a tha e ka du na che awangin inalai ka mu theilo ni e nangin min du lo ma la I thian chu ka ni thelom ma se khapa in ati na che chuan itan ko om ve theina hun min siam sak turani chu itiam thei chowin ati ta ka chuan ka tra nui haka kalu ka bungau ngau bok ka mei chedu ma sak ber mi padang ta ni tur chu hrom ti ma ila I hrom ti mel mu ai chuan karil ru chu ka thak me neng chu a tha em chuan trable to su khami pa khan atina che ani vai chuan kata ni turin ka be ve thungang che ti in min ku a chu tianga om ta ka chuan lom setina oma chuan bein kanui haka he pa ril ru thalu tuk le mi ngai tu em tu ka tong hi ka wan nei tak zet hei wang po hi aniang ka thian thaber ni tura ka du ni ka ru ma tanga hlim seta chuak chu zuin tual thleng chuan ka thla ka thu se wang khan a ha dam hle ti ka hria ngoi rengin ke en liama mi mol nu ani ai khan ka du ma sa chi asin ma se poilo ve ati nat lo che chuan hrom ma se ka tuar meang chu I hlim na ka du ber ka du em chi awangin ila ka thian chau ni ka thlang le chu ania tia phun supin in chunga chuan ka lut zuya ka pe chuan min lo en le kar to mai Samuel mi in kar chu ti chemia su ang che aron ti chuan kalu ka thing nura pi ka thian ani kha thil dang eng ma om lo ani nen kha chuan thian chau tin bathroom a chuan lutin ka intify zuya ni e nu nui ka du alom khami pa ai khan ka du ma sa jok ma se khami pa kha ani na du thung ani kha
amit meng mulovin min ngan na shelo vila chuan engkim huamin kata ani ngei thei nan ka bei nge yang ma sila ahmel ma kani ngal don ti ka hriat awangin thian anga ka thlang po aniang chu boya police lamte trai vela ahma poinan hril to chi a min ngai tu awangin hetiang hian nang mo su police ini thei hlau chuan ipu nen hian kan lom do na shin keima ni min chom theina tur zo ka lom lo inei ta chuan kan tan po ha dam na tur ani zok do na shin kut na thok reng tur chuan kan pui thei to si lo chi a isu kan du hau lovania kapi na ti chuan kanui saka asoitam berani ole kapi le pu du takte u anlak le don ve le ka try ve chinang chu kumin kum top lama khan anla le don hialin ka hria chutiang ani lo puin nadang azon thelom ti in chu ei chu khamin ka tho chuak zuya ni e helai ko omreng chuan ka mei chedu thinlung nei thei si lovin ka ti boyang ti khalau chu wang chuan adu ber bula thamuang taka om thei nan ko om bo hi a thaber an bula ko om ve reng chuan in sum zo lo hun ka nei ka hlau ani ber mai kanui azalam lam ami pa zoken hetiang khophian ka vei chu ani sia ve tura in siam zuin ka chuaka lo ka thlen rualin ami sei saron lut ngal zat mai thinrim to lo la zana lo leng vero o kalau thli reng don chi ania ka thian thaber ni a nangin min hel tla chuan anuam mi lovania ti chu nui sukin ka thoka thian ni edu a kein ka mei chian ni turin ka du thung chi a nun tluang pui he mei chengai sak lo mi pa hi iti boi ne tamange ka mei chedu ve chun po ka chang si lo ti in za lo zet chuan ka then saka thil dang ngai to du to lo chuan lo thlo tur chuan ka chuak zui ta deya phone ka da ma chuan status a zan lama ka hla sak JSP ka hla thian lungdum ti chu status in thlam chu ka chua san zuya thiana in chal chunga izuna uai ka bang theilo kata na har mange malam pan zel tlai ni alo tlak donin thin laian athar nang ne na len tun hi arem ve thei mul si lo ngil nan che engkim ka hlan ton lo che ka nuam min ngai dam ro ka vei lo thei lo che Samuel a status chu ka en renga tinge min du kei chuan aril ru ka ti nat sak chu ani sia usang puya ka nei to miau si a status chu keima min man chan ti la ka hai heklo ka khongai tak z ti pal o usang puya tan ka thinlung ka peto si ma se nang chu ka thian ka engkim hril ngam na ini rengang ti apun sapin class tran turin ka kal zuya class lak lai te chuan ka anuam thei bik lo no pang ho hriat thiam lo lai te chu ka hril mol mola ma se karil ro engdang ma alut theilo ka thian tha ka bula reng thinin min du ma se ke le in nat na ba ka pelet si lo thok la hamin pon lam chu ka ena tinge kai kher min du le kai aya tha kai aya fel a mureng si bial nu anei ngai lo ti ka hria tu na min du thu asoya ke la heti kan ni to box si class ka lak zo rual chuan rang seta chuakin tui chu ka in vaka usang pui nen la anin homei si in rem takan hi ka du le tak zet katan chuan an poimo ve an poimo dan ero ain ang lo mai chawani pakhat ka thian ani pakhat ka ngai zonga ni bok an pan hi adu thlan tur ka hrelowa ka ngai zonga wanga ka thian thaber chan ka du heklo thian tha chu an mai lo an ti fo kha kan ngai zong te chu kan nu pui pasal tur te an ni kher lova kan thian te ero dam chu nginam poimo thung he wang te poi aniang Samuel nen hian kan thian thatna hi ti top ka du lova usang pu then ka du heklo ka du zong chu ahma anga le kha ani engkim hi siam that le vek ka tumang zan ina angai hian thleng se ka ti bok usang pu hne na po ka soi thale bokang tunge thil ani lo zong lo soi tu hi hriat ka du tak zet le tanang ule tunge ezo ma saber tin kan ma chuan spicy tam tham zet chu thopin kan thu thapa usang pu le Samuel apu antel ve bok ka in biak tir fe nuwa anin ngai chau kha ania khat ni thum kan ei ngal para kim boya chuan ai ngam velo wangin endik tua kan hmang thung usang pui in rin ai takina ei thei mai plate nga vel kan ei taka chuan keile usang puya Samuel abak kan to lo hemi te pan hi tlom an tum lo ti hriat takin anin su hrui thleng chu zuk ei peya an mi tuile
anhnar mor thlengin a sen tul to mai keipo ka bang bik lo si luam chung chung ka ei lui ngara ato pa mi pa pahnih an tlawm ve leh taka chuan ka chak tih hria in hlim set chuan ka au vaka le in chi beiru le ka chak boka ka du in ti thei ti in usang pui le Samuel chu ka in chi bei tira an ni po chuan ngoi reng chuan ka ti angin an ve mai bok usang pui chu ala lung oi chi lo ti ka hria inga tinge ril rudang aput lui tlatle wal pui tenen chuan kan thil eina chu seng felin kan sil fai zuya tun lai chu lo lama an boi hlom boka zan ti lova chuan kan in hungai tamai ulo in rin nia fe ve ngei tumin usang pui chu ka hril sa vek bok a phal lo viau nangin ka ti lui tlata wangin min hial du talem lova usang pui chu rei lo te a ho ta deya mak ti zet chuan ka en reng ringot lung oi lo na nei chuan thatakin soise midang om atinuam lo ti te hi hriat ve tura sin mole ibial pa chuan keini ho hi min ngai na tawak lowan hi mel ve reng pui chuan dar chin u kinaron ti a keipuin usang pui ril ru chu makka tilek lek mai amma te khan an ron leng tlang zia hetiang hian a om ngai ho si lova tuna engwanga khatianga om ta mai nge mo ani le kan ron leng to lo mai do nem ni mi bial nu ini to a ibial patan po anuam lowang naktu zana tang chuan mun danga leng to meang u anti chuan kalau nial vata nilove angai lo ama kha ka bele ang enga tinge aril ru ati koi tlat ni khatiang khan a om ngai ho si lova kalau bele donania kati lai chuan Samuel chu aron nui haka kongra wasuvak lowang kan hriat na arei to alom tiro u keini po ho to meang u miang kan thil ei khan pum lama ro arel tlat mai tizuin a thian te chu a tho pui ta dia ka kal me an tum lai chuan Samuel chu ka kauding vat mai nang ni tal chu hetiang hian om su ka ti chuang kalu a aron chu zawa chu te rei lo te nu an mi ji in thak le in la sang ta dei chuan min tilungai tak zet ibial pa in keini min hu thei miau si lova ka thian te tan po anuam lo ve ang kei ero itan ko om rengania ati chuan ka in su thraya engril ru nge putur ti po ka he thiam lo tinge ama ang khan kan om le thei lo usang puya ka du hi aswal via vem ni ti in ka in su thlap lapa a oma chuan min ko betin min chul hau hawa chu chuan tle min ti ha dam deu thok le khata wal pui te hau khatianga an oma an thu soi khan min ti hnual tak zet usang pui la ka an lung oi vak lo ti la ka hai lo trapsu kalau belum donania an lung oi lo na hi a hau thin lutuka an thale vat meang nangma inti su om reng su ti in kan hunga chuan abeng theka he pai chu englai pu in min hnem turin om renga katan hian a hlu le zual a ho nuwa chuan usang puinen in be in kan in hau shepa kala tra pha zui tinge hetianga ani lo zonga om tlat meile nge nu ching se ang khan kalau ti sual reng jok ni ang ka thei to pin siam that katuma ma se karin phak bakin a har sa si ani hi usang pui hetianga om rungot lo hian kan om theilo vem ni min ngai to vela ka thian te imhu theilo chuan engtin nge lim takin kan om theyang ti chu ka thona asin nangin min chang mai lo a om dan chuan min tilom lo tak zet imhu ang hi ka ni a min pom theidon lovani chuan min nai su ka ti kha tin i thian te ka huwa ti lam ani lo ka du che a an ni po ka hre thiam ma se mi padangin an du che hi ka du lo mi hian dot an soi lovang alaron tile trang mai ka soya ka hril ngun to nen Samuel nen kan in kara eng ma om lo i mu vek kha thian kan ni thudik lo soi tu chu min hril la kan zot mai dona lom hetianga buai reng zong a thalo Samuel hi du ni ila ka in puang kher lovang iril ru ti koi tlat lo te ka ti chuan in hnial adu lo thu sein min mutsan de ani chu engwanga kalung oi lo na sei ve do na pianga min mutsan si nge mo ani le sual thiam lutuk then do nila kalau du man to si kan du na hi chuan kan lo do thei e mani e zinga chuan tumbu rin ka tho chuaka usang pui po bedu lo chuan rong ka bol mula kalung oi lo ve tlat ka thin rima piang in min offline san lo le min but sana adu le ama in min ron be ve to ro se rin ange in choi khama min ron bia a ka chang lo
ka du dan hi ngai poimo ve sila ka du hetiang reng chuan a hmeichhia zawk puitling tak a awm ka ngai zia katan hian a topic thak mei school chu kalsan dein tuma vak belo chuan ka thungoi rana he khuwa ka awm atangin thlali na vel ani ve to a katlang nel ve to viau nangin keima hi mi betam bak lo chi ka lo ni nen mel hret ero kala nei tlem viau thung ilung oil avem ni tinge min chan du mi alova usang pe message chu ka en renga ato pa chuan ka chang ta hra ma ka thu hi ingai pui mo ve du mi alo kalung oil ova piang in min offline san lo le min mut sana usang pui ka tan po hian ril ru siam dan tur hi a harasin ka du zia che i hria ta wangin em ni hetianga min siam bik i du zong ka ni lo chuan thatakin min hril meila hetianga omreng zong a thalo ti chu ka thona ka du lo chati ka soi lo kha mi padang nai tam lo turin ka du mai che ani ba ka ke rui lo ti mi le in sual hrat tak hi min du reng theido nem ni aron ti le khau chuan chan dan tur mai ka hrelo ka ngoi wanga ma se ka chan na tur chu ka hre chiang veu thung khatiang hre sa adu che ka ni ti hria ni i thil ti te hi a tha chu ka ti hau lo ilangi thein ka ring tlatani ka soi tum ber ero i hria khatiang ai om khan ka thian ten nuam an ti lo anin thla hrun pha asin min du ve tak zetani chuan kein ka do thei ang chi hian ka thian te laka po do thei takin om la ka du anni khan ipui an soi reng lo mi pui an ngai dana mi lo te ringot thin te awangin ka thian te huat hi ka du lo ka ti du a ole a tha ka ti pal in how lo te ang ka chaw viawania ati ta ka chuan eng ma ka sei to big lem lo in hau chu ka du big mi lo ma se atul miau boxi a thil dang chu soi puin in rin nia ka fe ve tur thu chu ka soi puin non le ngata ani po chuan eng ma soi to lem lo in hnial chu adu lo tak te po aniang ole kam ngai thing tlang pa chapter 6 tu ti kha na lo top le ta a min lo ngai thak sak thin tu te in zawai chunga lom thu ka soya kam ngai thing tlang pa hi ron ti chu azel kan tu manga ma sei tun kar hi kang kau ran lama camping bo sei an tunga wangin lu tum na ril ru kapu ve dewa kalau lu ta ni chuan kar le mon dei jana tangin kan chun jom le thei chau mela kan lo chun jom har deuh hrek ta ni po in min lo hre thiam don nia